Papakhat kumsamlia upa dosana anti hi oma tuipui chunga ani tin na thok thina reilote chol zoka chuti lai chon chunglama hin thilaron puak ta thui maya chu thil puak chon dosana chu tuipui thuk taka pailut ta a tuya chuna pil zela thokhar sa ti na tho chamteu to hle maya anun hlui zong chu chiang takina rilro ron lang ta zut maya high school kallai te a thian te nen anin kom ngalai te le abial nu hlui te chu ami thla chon ron lang ta zut maya he movie hi the best of me ti ni in mangai na thon thulung run le ril ru khoi tak mai tarlan na movie ani nikhat chu dosana chu thian pa bopane nan leng chuaka anti ti vel mai maya chuta bopa chuan anu pui nei thoi tur thu soin pa kani thoi dona sin ti in dosana chu hril ta a chutian ti lai chuan an pia dewanu la mel thazet mai chuan dosana mit chu la ta hle maya chu nu chu amandai ni in dosana chuan mit khablek lovina lo thlir vong maya vabiak mai chu chak viau na a mizak zum taka ni awangin angam box si lo ti chuan bopanen chuan in laman ho ta a an ho konga chuan bopakar chu chhehlau maya rang takin dosana chu chukin kar chu vanor tawata chutian normek lai chuan amandai chu bei sei lo taka lo kalin dosana chu ron pui ve ta a karan han siam zo nuwa chuan dosana chuan amandai chu vabiak chak viau na a bulhan tan dan mai tura rasi lo chutia in ngai to lai chuan amandai chu thian te chuan an ron awa dosana ham hai le zai lo lutuk chuan amandai chu kal mai turin a lo ti tat ringota chu mu in bopa chuan lo hawin zai lo lutuk mai a bedu che poni theya khatia thian ten lo kalawanga kal tura lo ti ngot a lo ti thuaya dosana chu mun ngai nat em ama chawina thu a chulai mun chu a fian rialin le khazir nan te le thil ngai tu neu nan te pan fo thina dosana hian physics subject hi tui le a helai muna hian ril ru fim tak puina ma chawina zir fo thin reng ani chumi hnuwa chuan school lampanin kalkonga dosana chuan ati thin dan pa nga yangin physics bu hi lo chhir meka chuti mek lai chuan amandai chu engemaw thila wangin a lo buai hle a chu mu in dosana chuan awa pan hnaya akara lo chiang lo hi lo ni a dosana chuan a physics thiam na te hmang tangkain engtin tin emoni awa siam that sak thei tal hawa dosana hi nulami lo tak zei lo ve tak mai hi ni a nulabula om chang te hian a lai chathin hle a thian pa bopan mi zei lo pa tia ko na te popom thlap mai amandai ngei point fiamin zei lo ati thu te soi fo thina ani na taka chuan amanda hian dosanan abem huna lo ngak reng hi ni a nga chu ati renga nei thei si lo atopa chuan amandai chuan bultan masa in dosana hena chuan in rin ni lo om tura in date pui turin a som tangot maya dosana point rem lo ti in anin mang tha ta a dosana chu pa chuan amandai ne na in mu an tumzana kherak ama chu pui turin a ti a amandai ne na in mu an lo in tiam to wangin a pa thu chu dosana chuan nil ta a chu vele apa chu thin remin dosana chu beng ta a dosana hi chung kore thei takatanga lo sei lian ni in anui na thi san to a apa nen chawa khosa anni apa hi mi om thadu lo damdoi manga sum don na le tharum tho na lama in nam hnoi ching tak mi ni a chuti rualin dosana ve thung chu mingil nei le zaidam ni in apa hnung zui tum lo na sa hle anate nom tak pui turin a paina som fo thina ati pui du lo huna thin rim taka hawin kutte po thla khial thin chumi tum chon dosana chona tuar thei tabik lova anin chu chu asan ta a kalna tu le pan mai tu hrelovina tei kuala chuta warehouse ruak pakhat hi va mufu ta lau maya du thlan tu dang nei heklo chuta chuan lutina riak ta a zinga lo ni a han nak chuan pakhat hian silai na lo tin reng maya chupa chu warehouse nei tu pa ni ina ming chu taka ani atira chuan taka chu thinarim mel hle a dosana chu anu le pa te ming te zota apa ming han thria chuan apa chu mi sual taka ni thu le dosana mel te enin taka chuan dosana chu khongai ta hle a chu mini atang chuan dosana chu warehouse a ari aphal sakta a hemi chin hi atun hmanu na ngai tu te chu ni a ti chuan let le taila dosana chu van nei thlak takin adam chuak hlova ma se anun chu ruang ngoya dam chan nei lova in ria in ani tin hun chu mang chho ta zela kumsamli la ni to ma se nupui neya chung ko handin te chu ril ruwa om ngai lo ni kha chu phone call adonga chu chuan anu na thlak dang lam ta vek mai taka thi thu hian ron hriat tira avuina program a tel turin an ron som boka
taka hian chungte pakhat ma nei lova aro zong zong chu Dawson ata na lo da vek hi lo ni a Dawson chu taka vuina chu na vakal ta a chuta chu na rin lo deuina mandai chu wa muta thut mai kumsom ni don ani muzui ta lo wang wang kha ni a ti chu na thon thu chu tun ma huna a let le a warehouse ani inga maza ta om chung kha na in thlung deuh thina taka chu thei angina pui thin amandai ne na inrin ni zana in date an tum khan Dawson khakal talova bei sei tak lo ngak reng tu amandai chu thinarim hle chumi tum chuan bo papa om ve a amandai Dawson a omna a hriat chuan a vakal ta ngala avatlen chuan Dawson chu an thu tiama arin om lo wangin an khum ta hrepa mizak zum ti taka Dawson chuan thiam thu po soilowin a lo ngoi renga a hnu dewa mi puitam na hmuna oma du lo thu soin a le khazir na thin hmun fian riala chuan a hruai ta thunga atuka chuan Dawson chu apai na ron hmu a apa chuan kutaron thlak ta bor bor maya takan chu lo hmu in Dawson apa chu silai na tina i kalson lo chuan ka kap mayang che atita a atu khua lo wara Dawson chu amandai te ina vakala apa in kuta thlak ve mai a lawa wangin amandai hne na chuan ama kalsan turin awangin ta chot maya ma se mandai chuan a hmangai em awangin a kalsan du bik chuang lo chumini atang chuan an in ngai na zual sawa anom dun ngunin amandai point Dawson chu watlo all lo thin anu puile afaten an boral san hnuwa taka hi khuwa har thei hle a chutia Dawson le amandai tene na anam ho fo taka chuan anuna hlimna thara tonga nikhat chu taka chuan Dawson chu amandai ne na anom dun na tu ti in dil pakhat bula a in chu a petopa hun le ni te liam zela anin thian that na te chu nget tel tel zel boka amandai birthday lo thleng don ta a Dawson chu birthday lom na chu na vakala chumi tum chuan amandai te hausak zia te chumit ngei na wa hmu a chuta amandai pa chuan a ko hranga misual tak fa pa ni ti hriat chuan ka fanu hi ron hnai to lo la ti chuan poisa le college scholarship te ka peng che alo ti tamaya Dawson chuan chu narin a kalson ta daya ti chuan a thon thu in thlak le ta a taka vuina hmuna amandai local ve na chan bera chu taka dan hremi in kalve tura lo som wang hi lo ni a tun ma takan in a lo pek to chungchang thila khan ni in kumsom ni chuang zet kalta a an lo om dun na thin in pakhata chuan an vakal le a zanri an ki lai na mandai chuan a chanchin chu soita a pasala nei to thu le fa po pani lai an nei to thu te soin Dawson hne na chuan nupuya nei to le to lo thu te chu zot thunga Dawson chuan nei lo thu le ama chawala omreng thu te soin kumsom ni kalta hmangai na lipuya zuan lu ba kha la tem le chin mi lo thu te ama hmangai thin zi le tun thlenga ala hmangai thu te chu amandai hne na chuan a soita a amandai chuan a fiam thu mai mai emola lo ti a ma se Dawson chuan thu dik taka soi thunga ti chuan a thon thu chu tun ma huna khana let le ta a khatia birthday lom na amandai pai na lo ti ta ka khan hre omati em ema amandai chu lo kalin apa thu te chu nga ma ngai lo tu le ngai thla lo turin a ron ti a eng thil pon chunga thleng don se an pahnia om dun chu an tum ta a atuk chu bo pate in nei ni ani a Dawson chu na thian pa bo pale anu pui te chu thla lak saka chu ti mek line taka chu Dawson a pai na wa be thu da wangin anin lama lo boi hle a chu Dawson na hriatin a thinarim hle maya a in sum zo to lo silaya la loka apa chu wa be le ta tum ta a Dawson chu bo pa chuan lo dan tum ma se dang zo lo apa chu silai na watin taran maya han me pu em chu ni na hrechi si lo chu vele apa chu na silai chu thu saka tuma chu ti anin be na lama chuan silai chu met per palin a thian pam bo palua taka ka fu palta a ngathi chiang hle Dawson chuan hreamati na tur hle a chu ti lai na pai ro chu ni huwa thunga ti chuan an pani in police station a chuan an hruai ta a taka chuan Dawson chu ron tlo in a thiam lo ani lo thu le apa thiam lo vek ani thu te ron thrila chuti chung chuan Dawson chu in thiam thei chuang lo a to pa chuan an pani in thiam lo chanti ran ni a tanin a kumriat tang turin an chung thu rel ani ta a tanin a Dawson a tang ani ti hriatin a mandai chuan ni tin a vatlo thina hun a liam zela Dawson chuan a mandai hne na itan engma kani to si lova khongain kanin biak na nun ber turanga ngai chin la enga matal min han thrilte atita a amandai chuan chutiang seisu kakal san ngai lawang che ti na ngen talom loma ma se Dawson chuan zel tang mai mai ani thu te soin itan hlutna pakhat ma ka nei to lo ka hmanga e mawang che hian min kal san jok la
ihlim na tur dal reng tu ni ka du to lo ti na lo changa chu mini atang chon amandai chu mudu talova chuti chung chon amandai chu dosana mu tumin di tin jela chu na vakal ji thova dosana ero ina lo mudu ngai lo tanin veng tu te takngil poina mandai chon khongai ta hle a thakha chung zet mai ni tina dosana mu tu majela kalji anua po dosana na lo mu du taksi lawa chuan amandai po beidong ta dewa akal chun zom du talova chu kum som ni liam ta anin mu hun ber tum chu ni ta ni a thon thuin thlak le a kum som ni chuang zet dosana nga ya lungleng takalo om thin amandai chuan a topa chuan dosana hena engwangin nge kum som ni kal ta khan min kal sana ati ta phong maya dosana chuan atana hlut na renga nei to lo thu le misual zel tang mai mai ani thu tein alo changa amandai chu lunga cheta em maya dosana kha atana mi padik tak amangai om chun kha ani reng boka pasala nei nu apo pasal ain dosana chola du jok fana amai ro chu kum som ni chuang zet anuna tangin lak bovina om bok si ti chuan an ti chuan du tok ta a dosana chuan amandai amangai ang bokin ani poina lo lamangai reng ani ti hria a chu mai ba ka ane na lo kir le tura som chi ani lo ziate pasal fanaw nei to ani awanga atana kum khu a arem to lo tu thu te chu hangai to ta neu newa dosana chu in chin na hli rina khata kum som ni chung kha neng wanga amandai mu tummi lo nge ani ti te ama le ma in zotina in ho hle a chu tiang bokin amandai chu ina ho ma se aril ro bet hlei thei chuang lo atopa chuan nun hlui kau kir thei lo nga ya tapa room tur ka ni lo dosana hi ka hmangai ber ni ma se pasal fanaw ka nei to a ka pasal fanaw te tan thei to pin ka rinom turani ti na in tiam ta a amandai pasal hi na wangin a boi thin hle a chumia wang chon amandai hi angai sak man meu lo anu rewak lova accident awangin amandai fa pa chuan lunglama har sat na tok ta thut maya rang takin dam doin an pan puya a pasala om mai lo awangin amandai chuan dosana chu phone in an thil ton chu hrilta a ti chuan dosana chu dam doina chuan kalatum ta thuaya ma se van duai thlak takin anin mu main dosana chu apaina ron nang chinga silai na lo kapa kapo chon lovina boral ta ani atuga chon dosana thi thu chu amandai an hrila chu thu hriat vele amandai chu trapta a hreomati tak zet van nei thlak dewin amandai fa pa chu alungan thlak sak thei hlova adam chuak ta a kumarala na fa palung an thlak na chu tu dang ni lovin dosana lung alo ni reng maya ti chuan a movie chu top zui ta ni chang hi chuan hmangai na duam takhi za zum na wangte zam na wangte le hun taka kan lan tir lo thina wangin kan chan fo thin